Matthew chu high school zirlai ani a chuak trep to zirlai dang anglo takin Matthew chu no pang fel takani a zirlai po azirna sa thin le Georgetown University a kal thei turin atling ve lo maya lo tlangwal ve chhotanin nula po in an mel ve tan to nikhat chu school tambowa bichakala chak ve tlat maya ma se aril ru thlak thuain in lama hole dei thung anu le pate chuan university kalna tur sum an nei lo taka chuan debate competition na telve tua ka tumta chutia inbua selai chuan Daniel chu tongin aluang liam ta hle mai chumi jan chuan Matthew chuan Daniel in thlak lai chu mu in a en thlarenga Daniel chuan ron mu in abirwat mai anua chuan Daniel chu ron kalin anu le pa chu aron in mel hriat tira Matthew po chu an kau thlave anu le pa te bula chuan a soidone moti in alau kher mai ma se Daniel chuan anu te in alu ho saka anu te chu ajin bo thu alo hril dei thung chuta Matthew anu le pa te chuan July vel fan pui tur chuan an ti ti chuan an tlan chuak ta Matthew chuan mulo ang dewa velin pa ngai tak chuan a bia Daniel chuan soi chuakin athil mu thu chu azota chuta Matthew chuan thupa choin athil mu chu ti pal ani thu chu asoya ma se Daniel chuan thupa choinan kholaya in phel tur chuan ati tamele anua chuan local cafe kal dunin chuta tang chuan anin pole zual sota Matthew chuan in thup tum view ma se satel dum daya nom channa lipuya lo lu to Daniel chuan a hai lo kher mai ani po in Matthew chu du atru ve thova a chhai kwal tanta ma se Matthew chuan a hrethiam derlo atu ka chuan Daniel chu Matthew ate skula chuan lo kalin Matthew chu school tlampowin hun an mangdun ta hun an mangdun tam tiala anin ngaina chhotran tial bok zan kha chu Daniel chuan swimming pool a hruain a impel tamaya Matthew po in zom ve vatin an cheng duna anin ke strap ti chuan in nei tu ta chu lo ho in an school principal lo ni reng le ngala rang takatlan chengalin Matthew a thian te na an tlan duna zan kha chu party nan kal dun le mi paho chuan Daniel chu an ron star hlum khop mai pakhat chuan ron panin Daniel chu aron chhai tan ta Matthew chu an hot chok zui bok ma se Matthew chu ron let le ngalin mi zong mu lai chuan Daniel chu aron case mi mai le Daniel po in lo chang le tin adu na chu atilang ve ta Matthew chu tuna chuan adanglam ta hle ain ring tokin alim po alim khop mai ma se alim na chuan adai rei ta lo athiampa chuan puitling film Daniel channa chu en puin Matthew chu athin rim ngai mai athau thuta athiampa chuan chelin motela hruaya sadel dum dai ngei meya khosak pui tur chona hrilbok ma se Matthew chuan Daniel chu kalsana mule to lo tur chuan aril ru asiam ta zoka in lama a ho chuan Daniel chu anu nen chuan an lo in koma Matthew chuan Daniel omdan chu mitthla in motela hruai chu atum ta ti chuan Matthew chuan a hruai chuak ta nge Daniel chuan a hruai chan chu hria in a impel tanta athil ti a hriat ta ka chuan chu anilom ni idu ti in Matthew a chuan soi tu reng a hreta lo Daniel chu thinrimin Matthew omdana wang chuan alung oi lo le Matthew a chu alo mangai man le ani ma se Matthew chuan nom chen nan mai me lo tu zoka a hriat wangin Matthew a chu ain thiam lo le omdan te ngai tu in alung leng ru le ani nikhat chu Daniel ina kalin ngai dam dil chu atuma ma se atum lo dewin puitling film director Kelly chu alo tel ve tlat Daniel chuan chuak re tur le nakina in bet le tur chuan ati ti chuan Matthew chu a chuak ta atu ka chuan Kelly chu Matthew ate skula chuan ron kalin mei cheu chu aron chhai kwal vela Matthew te thian ho ron kal chu mei cheu ma chuan aron fak chiam bok anua chuan Matthew chuan Kelly chu bank a hruain student advisor angin a soithung Matthew chuan Cambodia school no pangthiam thei tak an skula alu ve thei nan dollar sing hile sanga akhon khomani chu poisa chu deposit atum nge nikhat chu Daniel le Kelly chuan khua chu chua san antum ti Matthew chuan a hria Matthew chuan kal lo tur chuan ngen view ma se Daniel chuan athil lo ti to te chu pom mai tur chuan ngen ve thung Matthew chu alungai le meya anin kara in po na thatak om to ti top tu ani chu ain thiam lo le ani a thian te po chuan nemin ti ngai na vak om lo thu an hrila ma se aril ruwa engemo om tlat Vegas lama chuan a thian te nen kalin Daniel chu nei let le an tum don ani puitling film an chan nam huna chuan kalin Daniel po chu an mu Matthew chuan ron panin ngai dam aron dila ma se Daniel chuan a chang der lo
Daniel chu zui zelin producer pakhat Hugo chu aron lang ve a. Daniel chu ron hayara tumani. Ma se Daniel chuan an hial thung. Matthew chuan Kelly hne na chuan Daniel chu kaltir turin ange na. Ma se Kelly chuan ama chu kalsan jok tur chuan a hrila avo zui bok. Ma se Matthew chu abei dong du chuang lo. Daniel chu ron pan le ngatin ani na ang anga apom thule. Daniel ta na alem zia chu ape boka. Atu ka chuan Matthew chu debate tur chuan in buat se a. Ma se aril ruwa chuan alu theitlat lo. Daniel chu lo lang thutin engkim kalsanin aron pan hi alo ni. An skula chuan thlain a hnu a in hmule tur chuan a in tiam bok. Kelly chu an skula chuan ron lang ve hlolin Matthew chu aron phi chuaka. Mun fal taka hruai chuakin Daniel umlo wanga dollar siang thum a hlau thu te a soi chuak bok. Daniel laka a in saseng na tur le a poisa hlau te a theihngil theinan. Thil pakhat ti tur chuan angen ta ani. Hugo ina luru in awat don chu Kelly tan aru anga. Ti chuan an in rem theyang. Matthew chu ina chuan a luru ta a. Ma se Kelly chuan police lo call de thung. Van nei thlak takin police lo thlen ma chuan a in saseng thei hlau mai. A hnuah chuan competition nei tu chuan Daniel nen chuan angkal dun ta a. Ma se Kelly chuan lo hrai ruin Matthew chu alam ta zek mai. Ma se a soi thaphian mai a. Mitin mai chuan a thu soi chu an lom phian mai bok. Van doi thlak takin a chak lo zoka a tang thung. Atu ka chuan Cambodian no pangtana a poisa da la chuak tur chuan penka avakala. Ma se Kelly chuan a poisa zong chu lo la chuakin alo tlam bo pui dei mai si. Matthew chuan ti ngai na a hret alo le a. Daniel bula kalin ani chuan alo hnem mola. Ruam man na lo nei puin puitling film siam ve chu an tumta ani. Ti chuan Hugo ina kalin a wat ruk sak chu a pakir boka. Matthew chuan an skula puitling film chan an du dan te chu a han soya. Hugo chuan rem lo ti in Cambodia no pang hroi po chu rem alo ti bok. Puitling film chang tur chuan Daniel chuan a thian te pahnih a som ve boka. Prom night a Matthew a thian te pahnih kopui angin an chang ve bokang. Prom night a chuan mitin reng chu an chunga an mita fu a. Matthew classmate te chu ron kalin porn star an ni empty an ron zota. Matthew chuan o tina chang mia mai. Matthew chuan an thil tum te chu lo hril hlomin. An tel ve du le du lo te chu a zot vela. An chak zong tak lo ni in an in rem ta ani. Puitling film chu an han chang ta ale. Ma se high school zirlai chau chuan an chang thalei te tlat lo. Matthew ngai chuan a top na chu aron siam ta a. An zo ma chuan zirtir tu pakhat ron kalin aron man tlat mai. Ma se van nei thlak takin Matthew a suang to na mai alo ni. Luang takin an chang zo thei ta a. Kar chuang a lomin an hlim le. Midang zong an honu chuan Matthew le Daniel chau chu kar an to a. Atu ka chuan Matthew chu an video tape chu tu inemo aruk thuan lo hrit tlat mai le. Matthew ina ava ho chuan anu le pa le an principal chu Kelly chuan lo ti puin ava mu a. Kelly ngei me hi ani an video lo rutu chu. Matthew chu blackmailin video atanga an hlo achan ve apek ve lo chuan anu le pa te chu a hril vekang ti in. Matthew chuan hlau hlek lovin poi ati lo thu le adu dan anga kal tur chuan ati bok. Chu ta video chu a han play ta ale. Sex video ni lovin sex education lam hlir chu lo ni in Kelly rin ang he hu alo ni top lo mai. Matthew anu le pa ba ka an principal chuan an fak dei thung. Matthew le Hugo chuan an video chu vordarin a hit pian le ngala. Dollar makta doi tam tak mu chuakin Cambodian no pangpo US a lekha azir thei pa a. Matthew po chuan a university kalna fi apek thei pa ba ka. Ama polin kar alei thei ta bok nen. Daniel nen chuan hlim takin an om dun ta ani atop ta. Ka channel milo tlo saka wangin kaloma. Ka video te milo thlir sakzel turin ka ngen bok chu ani e.